voin hian ni hini som di kan i April ani a Singapore Grace Tours and Travels te noya kan kal don ani a una hian layover ri a dar Thumri don khan Kolkata airport kan tuma chuan zan indar ni le chan ni a Singapore kan pan le don chaw wangin ti hianin retiring room te an book me ka chuan chu kan han vel me ka ti kan sin pui ber hi tai te ani a fel khop me la thapok si tama hian kan bawk a ti hian retiring room book pelma an lo nga kan ni so lai so kan voglar lar pu ma so ma a ma in vog pui ve nge chuan Kolkata airport ani tlem em a thu thona ko da bi thona da chuan em làm đón khúc mỹ mấy na kalti hi upalam an tam zoka ma se hin taka hun kan man ho be seila kan hero po yang ya kal sak lau to ka ya kal pai lam mo ya kal pa Yan. Kapite hin na lut to. Yan chu Kolkata airport ta chuanin kan chaw rei don tu ka bangin chu retiring room te chu kan pa pan thei do na ai hei te hi kan sin pui tur te nia kum enang lo tak kan sin do na ma che kan lim tlang nge yang ti be se yela pathian sa ra ka ta hi chu karon block ve sapya deu mai ni e kan te kan chang ta pa kha lo pai oi chan chunjam le taila dormitory kha kachang ve la ba isisili nin hela yan twinning room a yanin kan chol ha tam bik don ani chu bathroom te kan en khotang o helai te hi airport chung terminal building chung ani a he te hi ania helai hi cabinet ania Okay, sorry. Bây giờ anh đi những mỏng là vẫn là mình nhất cái chọn về thì tùy lùm tê coffee tê thiếu bùi lùm là
nằm bè đấy không khí ở đây lẩu tết sọn hơn cho vài hậu bên chèn già chú ăn là nuôi nuôi mấy thế là yan giàn dar khát chầu về thêm cho hồn cần mang đòn anh chú helai female dormitory ania lai yang kan leng ve lawa kha bang khan ya room dang kha kan na chan kha ngam tu yang ring tu khelai bo hi kya de wa son male dormitory ama jan room te ang chi kha a om nual bok ta